Chaw te kha ti lang ula tikhan nia. Chawchhum lam hatu te an ni. Vawinia ah hian bawng pahnih leh vawk pahnih talh a ni a. Fatu ten sa an chhum mup mup mai vawinia bawng pahnih leh vawk pahnih buai atana buatsaih a ni. Thamliana Sailo Lal in a ni. Kan unaute hriatrengna lungphun programme kan hmang dawn a ni a, kan hun tiam kha dar 12 tih a ni nain Aizawl lama kan thiante kawng a that vak loh avangin an hun tiam an lo thleng hlei thei lo va, chuvangin kan han nghak deuh hlek hlawm a, amaherawh chu tun hunah hian mi tam takin thusawina hun te pawh in hmang duh ang tih te pawh kan ring a, tin chu bakah tlai lamah Ruai te buatsaih ni avangin kan hun tih tlai zel kha remchang dawn tawh lova kan hriat avangin tun hunah hian kan tan dawn tawh mai ang a. Tin hei Pathanga tiin kan ko ve thin a, khilai Aizawl a kan awmna hmunah inthenawm mai kan nih avangin Kan in leh lo ah hian lo leng zing hle thin a, tin chumai bakah kan nu hi Lusei hnam a nih ve vang hian mak pah en hian min en ve thin a, tin chu bakah chuan amah hi mihlim a nih ve vang hian Kohhran a inkhawmnaah hian Pathian thusawi ngaihthlakah hian i thusawi bak hi chu ngaihthlak tlak a awm lo te min ti ve thin a, min chawimawi ve thin a. Khatiang khan rilru leh ngaihtuahna inzawn tak tih chang 13 atangin i lo ngaithla ang u. Tin, Upa zinga pakhat chuan ka hnenah, Heng puan var sin te hi tute nge nia khawi tang lo kal nge an nih? tiin mi bia a. Tiin kei chuan a hnenah, Ka pu, nangmah i hria lawm, ka ti a. Tin, anin ka hnenah, Heng hi hriawm nasa tak ata chhuak ho te kha an ni a, an puan te beram no thisen a suiin an ti var ta a, chuvangin Pathian thutphah hma an awm a ni. Tin, a chhun a zanin a biakinah chuan a rawn an bawl thin. Tin, lal thutphah thua chuan an chungah a puanin chu a zar ang. An rilṭam leh tawh lovang a, an tui hal leh tawh hek lovang. Niin a em hek lovang a, lum reng reng pawn a tihlawm hek lovang. Beram nu lal ṭhut phah lai awm chu an vengtu a ni ang a, nunna tuikhurah te a hruai ang. Tin, Pathianin an mit ata mittui zawng zawng a hrufai tawh ang, a ti a. Pathian a thu kan zah tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Pathian hi tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu Vuanni kan unau duh takte Chatuan ram min pansanna Lalpa kan hriatrengna tur atana lungphun te kan siamna ni ah hian harsatna leh buaina engmah awm lova nangin he hun min hruai thlen avangin kan lawmai hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian kan hmangaih kal ta te kha vawn ni ah hian Kan chhungkhat laina zawng zawng te chuan rilru leh thinlungin kan hre reng thin hlawm a. Mai leh rilru hlawm nan mai min hman sak lovin Lalpa chatuan ram kan ngaihna hun atan te nangin min hman sak la. Chatuan ram min buatsaih saktu kan Lalpa Isua Krista ngei chu Lalpa. Tun hunah hian kan hriat fia, kan hriat chian leh zualna hun atan nangin min hman sak la. Lalpa hmangaih kal ta te, i hnen thleng ta tan nangin tun hun min buatsaih sak turin kan ngen che ni. Lalpa khawngaih takin Vuannia kan program leh kan thil tih tur zawng zawng te hi pahnih a ni a. High school kan kal lai keini ho te hi school naupang kan headmaster a ni a, tun thleng pawh hian ka pu ka la ti zel rih a ni ka hmuh phawt hi chuan. Chutiang mi kan hnenah lo tel thei hi a lawmawm hle a ni. An lawm e. Mihring ka nih hma pawhin Lalpa Jesuh. Thisen a ni thiam teh reng la aw. Khawvel zai te khat turin ka nei a. Vawinia hian kan pa te hriat rengna lungphunna te nei thei tura kan inbuatsaihna te leh kan thil han tih ve zawng zawng te min tihlawhtlingtu kan Pathian hnenah hmasain lawmthu ka sawi a ni. Tin Lalpa khawngaihna zarah hei a harsa takin a kan tlin ang tawk tawk kan tlin phak bak zawkin then leh rual te avangin heng ang thil te ti theiin kan han awm te hi a ropui ka ti a. Chu bakah vawinia hian helaia hemi hmun min hmanpui tura hei veng kar nei Aizawl atang phei chuan harsa tak motor a lo kalna ngawt pawh hi cheng tam tak man a ni. Chuti chunga Aizawl lam atang te a hun min rawn hmanpui a, in hun tha tak tak thil tih tur tul tak tak kalsan a, helai in lo kal hi lawm thusawi ngaihna pawh ka hre lo a, ka lawm tak meuh a, lawm avangin lung te pawh a chhe rum rum hetiang hi a ni thei ang tih ngaihna pawh ka hre phak lo a ni. Kan pa phei chuan han hre ve sela chu ropui a ti ngawtin ka ring. A vawinia hian sawi tur a tam tak te chu a awm mahsela vawinia ka sawi duh ber chu ka lawm a ni. A heng ang thil kan han ti thei. Kan ngaihtuah phei chuan nikum lam, nikum hmasa lam atangin kan rilruin kan ngaihtuah tawh a. A heng hun te hi ka thleng ve thei dawn em maw ni tih te ka ngaihtuah thin a, mahsela hetiang a thleng thei a, keimah ka awm ngawt pawh hi a ropui ka ti a, ka lawm a. Tin vawinia heti ang a kawng te a la tha lo em em a, Aizawl lam atanga lo kal tan chuan a an motor te ui lova in tha chauh pawh ni lo, in motor te ui lova in lo kal a helai hmun min rawn hmanpui hi a ropui ka ti tak zet a, a lawmawm ka ti em em mai a, chuvang lawmthu ka sawi leh a ni, a vawinia hian hei a hmingin ruai chhe te te kan han ti ve a, heng te hi tumah ei lo. Chu an chanchin tlangpui tak helai lehkhabu ziakah te khan min han sem tawh bawk a, chuvangin chanchin lampang kha chu sawi ri hran pah lem lo va, enga pawh ni se Pu Khamliana Lungleng Lal hi Lal ropui tak Sailo ho lo chhuah. Hei vawiin na mi heti zo zai ka patea lungphunna in lo kal hi a hmasain kan chhungkaw hmingin kan lawm em em a, chuvangin in vaiin Chibai kan buk cheu a ni. In chungah kan lawm em em. Ka nutei sawi ang khan Aizawl atanga lo kal tan te phei chuan thil awl ai lova kawng te a lo chhe viau si a, keini pawh Dawrpui pheiah traffic an zam a, khulai chho tan tirah khuan motor lian motor te car ho Maruti car ho an tang zel a kan hma kal zawng zawng kha chuvang chuan rei fe kan lo tang a. Kan lo thleng tlai deuh nghe nghe a, tiin kan insawi thin a, Sailo te khan ka nu leh ka ufal te khan lawmthu te an sawi tawh a, lawmthu chu ka sawi lo mai ang a, tin ka ufal te khanin lunglen hi van neihna a nia tia ka van nei a ni awm mang e aw tih te ka zuk ngaihtuah mai mai a, eh ka pa thlan kan siam dawn hian nikum hmasa lam atanga ka nu hianin siam teh ang ka that lai hian eng nge eh kan hma hun tur hi kan hre si lo va tia kan inbuatsaih a, nikum khan lung te kan han la a, chutiang chuan eh a rawn ti chho nawk nawk a. Chung kan han inbuatsaih lai atang chuan nichina Ufal te an lung len a tih kha ka lung hi a leng ve tlat mai a, eh min hmangaih kal ta te an hming te a then te chuan sawi thuak thuak ila ka paro te te ka palaltanga te tin kan u Romura te ka puma te leh eh kan Nihai te. Tin, helamah kan Pahava te, Pu Rodailova te, Pu Thiama te, Pu Hrangbo Chhina te leh a phun a ni. Chuan a intih hnuah khan Mizoram tih kan sawi ta a. Chuan ani chuan sangha zakua leh 30 bawrah khan Mizoram a lo ti daih tawh mai a, a va lo advance em a ti a. Chu chuan ngaihtuahna engemaw chen min siam tir nghe nghe a. Chutiang chuanin ka pu lung chu kan phun dan a ziak bawk a. Chuan lama chanchin hi chu hei lehkha awm a sawi ngai lo ah dah ta ila. Chuanin eh ka pi chungchang, ka pi lung chungchang ah kha an sawi leh ila. Ani hi helaiah chanchin ah khan a awm a, Shillong ah rambuai khan an tlan chhia a. Kan tei hovin kan naute leh ka fate ka pian khan an zuk la a, kan ten kan tei Lalthangpui Sailo hian a zuk ak chhuak a, kan sawisa fiamfui mah rilru te ru ro lo chu an fate leh an thianhnuai tha te nen helaiah an zuk dan ve leh a ni a, chutiang chuan kan buatsaih a. Chuanin hei helai khawtlang te pawh kan pun zing a, chuan Tawmin Chawhpuia ten ka nau Zampuia hian engemaw chenah a thawhna a in a lo zir an hotute in an lo fel bawk a, tah khan a lung lak chungchangah te hmanrua pawimawh te ka pian khat laiin kan tan a, chuan kan zo thei a. Hei tlangah khan thil pakhat han sawi leh lawk ka duh a, he lungleng tlang hi a rilruah hian a reh lo hrim hrim a, chuan kal pawh kha a hrisel lohna avanga kal ka harsa tih chu thu hran ni se la tih a rilru a lungleng kha sawm a ti a ni. Helai zuk hmuh hi hrehawm tihna chen a nei a, Chuan a khaw mipui te pawh hi a rilruah hian a lian a, hma an sawn theih dan tur te hi a ngaihtuah thin a, mahse ni engmah tih theih a nei si lo va, amaherawh chu khawtlang mipui te hei a veng piah lam nen kan tu leh fa te te pawhin hei hi an lo hre reng a, hei kan hun tawpah theih tawp a lawmawm em em a ni. Ani chu chu ka sawi. A lo awm leh a kan thiante Aizawl lam atanga lo kal te pawh an lo thleng mek zel a tikhan an rawn zawm ve zel mai ula a tha ang e. Tunah chuan Pathian la Pastor bial vawngtu a ni a, tunah i lo sawm ang u. Hei vawiinah helai hmuna Pathian thu chah sawi tur hian Lalnuntuangi te hian min rawn sawm a, ka lawm hle a. Tin, helai tak hi chu ka la thleng ngai lo va. 1962 ah khan heng lai te chu vawk zawn tih kha la niin ka hria. Pathian thu kan zirtir kum a nia. Reverend C. Paizawna hovin khaw leh lampang lungleng tihah khan kan kal a ni. Chawlh ni hmangin hei hi va en ro a, min ti min ti a mahse program a khah em avangin kan en hman ta lo va, en lovin kan haw ta a, ka la hmu bik hauh lo va, tun hi ka vawi khat kalna a ni a. Tin, vawiinah hian mi thenkhat tan chuan inhriat lal hlum a lo zawk kha ka ni mai awm mange ka ti deuh a. Ka hmingpuipa kha a hria in tam a, tin heng khua hi heng lai te nen hian Aizawl chhim Presbytery ah hian kan la awm ho rei lo va, kum hnih kum thum emaw lek a la ni a, chuvangin kei pawh in upa ho tam ka pu a, chung hnuah chuan helai thu hi kan thlang ta deuh ber a, Pathian thu hmun hnih ami lo chhiar hmasa ilangin Psalm 23 na chang khat Atanga changli thu hi kan chhiar phawt ang e. Psalm 23 chang khat atanga changli. Lalpa chu mi vengtu a ni a, ka tlachham lo vang. Ani chuan hlo bet hling dup hmunah te mi bawh tir thin a, chawlhna tui kamah te mi hruai thin. Ka nunna hi mi siam that thin a, ama hming avangin felna kawngah te mi hruai thin. A ni, thihna hlim kawr ruam zawh mai la thil tha lo reng reng ka hlau lovang nang ka hnenah i awm si a. Sawm Sam bu tho 84 na changa atanga chang sarih thu hi lo chhiar leh langin nangmah chakna nei mi chu a eng a thawl e. A thinlung a Zion panna lam lian te awm a chu. Ṭahna ruam chuan sawiin tui hnawmna te an siam ṭhin a, a ni. Ruah tui tla hmasa chuan malsawmna in a khuh ṭhin. Chakna aṭangin chak leh zualna ah an kal ṭhin a, Zion ah Pathian hmaah chuan an inlan ṭheuh ṭhin. Pathianin a thu thianghlim kan chhiar hi kan za tan malsawm rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Nghe nghe a, tun thleng hian lehkha pawh hi kan la ni lai reng zauh zauh a ni. Chutiang chuanin ani chu pension tawh a, keini kan la pension lo va. Tin, kan demonstration khan Dawrpui nula. Sawmni te pahnih sawn bi dingin ti bo Saipui mau nih saw. Tunah sawn ka Sangpui khan rawn thleng mek a. Heng keimahni ramah ngei pawh hian Hindu ho chuan a Benares kan han tih ang chi te leh Hathwar an tih ang chi te khang te kha an inbual thin a ni. Tin, chuta mi hlawh turin an pan dun thin a. Chumi te zin kawngah chuan ruam zau tak mai tui awm mang si lohna hi a awm a ni. Chu chu Baka ruam te an ti a, a then te chuan Beka ruam te pawh an lo ti awm e. A awmzia chu tanna ruam tihna mai niin kan Bible thiam mite hian an sawi thin a. Chu ruamah chuan zin mite an kalin a thui si, tui in tur a awm bawk si lo. Ni a san, tui a hal a, hriau kan ti em em mai a. Heng hla khi khian di dini ti bo a, mang a ang hle a ni khi. Tunah hian nula chhem belh zel a ni. Chuvangin tanna ruam an tih awm tak pawh hi a lo pe em mai a, hriat ngai a ni. Heng zin mite hi chi hnih an ni a. Zion khawpui kan thlen hun chuan Pathian tlang a mi tui kan la in an tiin an inhnem thin a ni. An thlen hma hun zawng chu tuarna hun nia an ngai nghet em em a ni. Mahse an thlen an hahdam dan tur te tunah khan Kan an sawi hlauh chauh a. Thil tin chu lovah chuan chi dang leh chuanin tanna ruam an zawh lai ngei tur an hmu thin. Kan chhiar a kan huang khan chakna atangin chak leh zualna an kal thin a, Zion-ah Pathian hmaah chuan an inlan theuh thin tih kan hmu a ni. Heng zin ho, khualzin ho te atang hian zui pan mek tute kan ni a. Tin, khualzin kan han sawi te hi chu an khaw lama haw leh tur te an ni a. Lei nun hi an han hmu a, Zion-ah Pathian hmaah, Pathian tlangah chuan tui kan la in ang a, vanrama kan kai fel hma hi chuan he kan chenna khawvel hi chu tlanna leh rumna, hrehawmna leh lungngaihna, manganna, a phur rit tak kan phurh thinna khawvel a ni tih ah hian a chian chu an chiang em em mai a ni. Tin, chu chu a sawi pawh an sawi a ni. Chu chuan ngaihdan nghet tak mai a nia. Mihring nun hian han thlir thin thintu hi lungngaihna leh harsatna, manganna, ṭahna leh mittui tlakna kan han tih ang chi hian kan mihring nun hi min khuh ngun em em a ni. Chung chuan kan chungah thla zar thin. Chuvang chuan khawvel ni ten an han ngai a, kha kha buaina kha kiang tawh se tih te an duh a, buaina an thla ngam thei lovin, Te khan buaina lo kel kha chuan khata siam Salem thar ka thlir ange tih te pawhin miten Pathian fakna hla an lo phuah chhuak a ni. Chung mite chuan an hmalam hun kha kan tunlai tawng takin a dark side a thim zawng hlirin an thlir lo khawp mai a, a eng zawnga thlir kan awm a, thim zawnga thlir kan awm bawk a. Tin, thil reng reng a hahthlak zawng tak mai la thin hi chhungkaw nu leh pa pawhin tam tak kan awm a. A hahdam zawng zel mai a thil ngai thiam thei mite pawh hi tam tak kan awm a. Chung mite kar chu a hla hle hian ka hre thin a ni. Thil chi dang leh chuan chhandam hlimna hi tunah tuanna leh lungngaihna mittui tlakna karah pawh hian an inlungin theihnghilh suh se misual faina lui chu te pawh an ti a ni. Chung mite chuan khatiang khanin an hmuh dan pawh a dang em em mai. Kan hman dan a hrilhin eng emaw tak hnuah chuan biak in sakna hmanrua tan an hmang ve hlauh mai thin. An tana hranpa hmun hla tak tak a mi va put khawm kha ngai hauh lo maw? Khatiang khanin thil eng emaw hi a ringtute hian pawimawh hle a ni. Vawiinah pawh hian hei kan hria a, a thihna a thleng a, heng vawiina lungphuntute chhungkaw chungah hian thihna a thleng a. Tin, vawiinah hian thihna la tawk ho lo chhungkua ban phar tel ti ta ila a tam kan awm lo mai awm mang e te ka tia. Thihna hi chu kan hre lar khawp mai lamana chutianga kan hriat tak chu a nia. Kan chunga lo thlen ve hian eng angin nge kan ngaih, eng angin nge kan hman tih te pawh hi. Hei kan inngaihtuah zui atan pawh a tha a ni. Khang hun kha chuan thihna hlim kawr ruam kan zawh a ni. Thihna hlim kawr ruam kan zawh a ni a. Khang hun lai khan, kha ruama kan awm lai khan khang kan chunga thil lo thleng leh kan awmna hmun ngei pawh kha Pathian laka vui nan em ni kan hman? Pathian mawhchhiat nan em ni kan hman? Pathian laka tih cho nan em ni kan hman a? Tin, kha thil kan chunga lo thleng a kha kan mihring duh dana a nuam lam leh tha lam ni hauh lo, a hreawm lam, a hreawm lamah pawh thihna ngei mai pawh lo thleng a kha. Engtiang takin nge kan hman thin tih te pawh hi vawiinah kan inngaihtuah atan thil pawimawh tak a ni in ka hria a. Chutiang kan dawn. Nichinah hetah Bible-ah kan chhiar a, Davida sawi kha, Thihna hlim kawr ruam zawh mai la thil tha lo reng reng ka hlau lovang, nang ka hmel ei awm si a. Fatu ho an nih hi. Parte min ti che suh. Lalin compound hnung lampang a nih hi. Sap hun laia lal in kawta thlan lawk na a ni hi. Lal in chhung a ni hi. Kan Lalpa Isua Krista tawrhna zawng zawng tuar chhuak tu lam en hi kan tana thil pawimawh tak a ni. Mika chuan, Kei erawh chuan Lalpa lam ka en ang, ka chhandamna Pathianah chuan ka lawm cheu dawn a ti. A hlim thin, an nun a lawm thin a ni. Heuhna leh harsatna tam tak karah pawh hel pawh lo thleng se ka him a ni, a kut phah ropui a chang a tanna ruam kan zawh a, thihna hlim kawr ruam tia kan kal thinna khawvelah hian kal lo thei lo kan ni si a, he dinhmun atang hian kan tanna ruam zawhtute hian chakna chang chak leh zualna an kal ang tih kha ni sila kan Pathian chuan kan hmuh kha. Khang mite kha chu ni sila kan sawi ang a, Lal Isua in kat zel chunga kal, Lal Isua in kat chunga tanna ruam zawhtute, Lal Isua in kat chunga thihna hlim kawr ruam kal a kal te kha an ni thin. Malsawmna tam takin a la khuh a lo khuh nghal dawn a ni. Chuvang chuan he lungphunna ni khuah pawh hian a khawhar zawng leh a lungleng zawng ringawt hian ngaihtuah lo ila. Nichinah Pila Luntuanin thu a rawn sawiah khan ka rilru a mi tilawm deuh mai tu pakhat a awm a. Thil dang sawi tur tam tak ka hre lo, ka lawm a ni a tih ni pawh. Tih te an sawi chhuak a, Pathian avanga an lawmna an sawi chhuak kha a ropui ka ti khawp mai. Chuvangin khatiang ang kha thiam a ngai. Chu chu kan Bible ah hian zir tur tam tak a awm. Mi tam tak te chanchin atang pawhin zir tur tam tak a awm. Pathian fa kan nihna te, Pathian ta kan nihna te, Krista thisena tlan kan nihna te pawh hi eng tih ang chi pawh hi sumah ila khang khan min en tlak buak mah sela, khang dinhmun atang pawh khan Kristin he dinhmun atang pawh hian khang kha ringtu chuan kan thlir tur a ni. Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chu enin tia Hebrai lehkha thawntuin a sawi kha ringtute hi chuan kan nunpui tur a ni tih hi vawiinah kan sawi duh a, tanna ruam leh thihna hlim pawh kan inchah duh a ni. Le Pathian. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak ni tin leh zan tina min veng a min hruai. Min enkawl reng thin tu i remruat dan te hi kan chhiar thiam lo va, kan chhut thiam bawk lo. Vawinia hian hun tha tak hun lawmawm min chantir hi a vanneih thlak hle in kan hria. Hmanah chuan vawinia kan awmkhawmna chhan hi helai hmunah Chana tan i chantir a. Lungngaihna leh mang anna nia i siam a. Siampuia hi awm em aw? An nu ber Pi Lalnuntluangi helai hian hnungah hian lo ding ve salangin. Tikhan thla la duh chuan lak theih an la la ula tha nge an nu lo chhuak mek a. An hming sawi theuh rawh se, kan hre vek lo. A indawt khan an hming sawi sak ula hre lo tam tak an awm a. A chak bera hi Pu S. Lianlula a ni a, a dawttu hi Van Hnuailiana a ni a, a dawttu hi Lalhmangaih dawttu hi Dingte maw? Lalzidinga a ni a, a thlang leh hi Lalzamliana, a thlang leh hi hmeichhia hi Zodingpuii, Zodinpuii, Lalremsiama, Zamte bawk a, Lalhmachhuana aw ka ka pawl deuh hlek hlawm tawh a ni, khati zawng kha an nia. An unau zingah hian Rampuii Lalramliani a tel lo a ni. Awle tunah khan an nupui te rawng chu lo tel ve ula. In kim em? Mak pa senior in ti deuh nia rawn chhuak tlai ang reng pakhat. Khan la ru le. Kan zai ho zawhah hian an ni sawm ang khan chawhlui kil hona te pawh kan nei dawn a, chutiang hun chu awm dawn ni tih hria ila tun hun kan programme chhungah hi chuan thusawina hun chu kan zep tawh lo mai ang a, kan hla hnuhnung ber. Kristian hlabu number 450 kan sa ang a, hei hi nichina kan puan tawh ang khan Pu Vanhnuaithanga Sailo fanu Naupang ber Lalramliani Rampuii tuna New Delhi a awm mekin a a thih lai hun pawh a pa hi rawn a pa ruang a thlah theih loh avangin tun hunah hi chuan a hla tal hi ka rawn a thlahna hla tal hi ka rawn thlang e tiin a rawn thlan a ni a, chuan he hla hi kan sa ang a, chumi zawhah chuan Malsawmna min ṭin turin Rev. C. Vanlalhruaia kan sawm dawn a ni. Hla number 150na Van hmun ropui hmangaih ram khi mi thianghlim tiin a ni. Kan zavain Pathian chawimawi nan i lo sang u. Van hmun ropui. Pakhat zelan kal bawhin an kian thin chu ka ti hle leh ka ramah vaninah kan zel a. Kan Lalpa Isua Krista thatna te, Pa Pathian van ami hmangaihna te leh Thlarau Thianghlim pawlna leh thlamuana duhawm tak chu vawiina hmangaih kal ta te lungphunna lo kal khawm zawng zawng hnenah leh Chanmari bus atanga lo kal leh Durtlanga atanga lo kal te kha in lam a hla deuh a, hei patu ten in nei tur ruai an han buatsaih hmasa dawn deuh a, chu lo Kei hi ka pa chu Pastor Thianga kan pian hma Mizoram chhuahsana Haflong ram thim hma pem lut a ni a, i vawiin nia hianin lunglen na tak ka nei a, chu. Lalthanmawii a ni, a sawitu kha hei hmun chek tak karah. Thaile tunah Pu Kamliana fanu tlum ber Pi Lalthankhumi Tawngtaina a rawn hmang dawn a, a thei. Ropui tak mai te, heng Lalpa inbulah te, missionary te, ka pa thian te, Lalpa enpiah Pathian thusawi hmasa kan hnenah i lo hmang thin tawh a, chuvang chuan chung missionary te tawngtaina chuan Kei pu kham ka phu ka awm ber hi a ni thu ta ke ke ta alo kan ta ta ko ta ni ta ta ki ta ni ta ta lo ta ke sia in ta ta lo ko ta ko tan ni ta ta ti pe ta ta Khan hetah chhak lampang counter ah. Tichuan e, Turkey. Durtlang atanga lo kal te kha bus hlawm khata kal tur an nih avangin rem Aw. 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 Um. Aw. Aw. Bawngsa leh arsa pawh ei thei lo, sangha chauh ei thei tan an fel takin han in line up zel ula. Bawngsa, vawksa, arsa, thisen nei ei thei lo, sangha chauh ei thei. Thim lo, an chip ve deuh la. Aw kan la leh dawn nia. Chawzawhna hmun hi hmun nga ah siam a ni a saw lamah choka hnung lampangah te. Ka tel ve dawn, ka tel ve dawn. Ka focus, ka focus. À, lai du tục. Ừ, tốt mấy. Tih hre tlat a. One two one two lại A changkang chin deuh chiah kha. Aw. Lo cheng hi te chhungkua te pawn tel a ni maw? Nui ta chu. Ui lung sa thì chu. Chanmari bus kan tluang te leh Durtlang bus MZ 01 C 2505 a lo chuang te leh Durtlang bus MZ01 B 4746 a lo chuang te kha a tawp hlenga kawm min ngaihsak turin. Min lo kawng lo kian sak la, he a lo haw ngawt ang. MZ01 4450 leh MZ0 C 0980 leh MZ01 6193 leh MZ01 1583 driver te khan in hnunga motor kha tuna kal a tul avangin khawngaih takin kawng lo ken sak thei ula a lo ni ngawt ang. Driver chaw ei laklawh in nih loh chuan heng driver te hian in hnunga motor kal chawt a tur avangin khawngaihin kawng lo ken sak thei ula. MZ 01 4450.